time travel chung chang hi chuan mi puite ngai dana makti na engtik lai poin ane ti rang chen atlang puin movies TV show le khabua te alar emema hun liam to te thil thalo tak tak siam that chak le nain kan khat ome entirnan Hitler nau sen la ya thamai yang ten khovel chu athazongin athak dang lam nge yang time travel hi thon thu mai nilovin atak tak lo ni ta se tunruma chuan time travel atak nge ni ti rin thei na tur finfiahna sang sang kan tar lang vele donanga hei hian time travel chung changa ingai dan chu athak dang lam nge yang nu pakhat mobile phone manga mi bia video maktak mai kumsa zakwa somthum pariat ami hi han ente le nu pakhat chuan hlim takin mobile phone mangin mi tuemo abelai chu kumsa ni som pathum khan hmuhchhuah ani he footage hian time travel chu thil thei nge ani ti a finfiah ani mai thei nima sela phone betu tunu chu lopen chuakin thil omzia chu a soifia atunu chuan he thil thleng chung chang hi kan zot fi a thil engkim chu ala hrechiang hle ati a soidanin dupon tin telephone communication section factory a thona chuan an nei thu a soi ani te meu mai ma se chu chuan a beng bula a thil hum hi a soi fi om love time traveler football game ami he video hi live football match Uruguaya an nei laya record ani live football match an nei lai hian mishing kha ang tak stadium thutna bula rang tak maya atlan lai chu mu ani alan danin he thla hi mi puikara chuan oyom lo khopa chakin atlan ani mohok haircut mohok lume hi kumsa zago somthum pakua movie drama mohok anga chang Henry Forta alan ma kha chuan shiat ani ngai lo chu wangin thilmak deuh chu thalaka mi pakhat mohok me dana lume thi kumsa hazako panga daimi ani hetiang anga lume hi kumsa hazako somsari chawa chau khan mi ten anselar chau chawa hei wang hian engtin nge kumsa hazako panga daimi hian lume dan malam hunami ten an me dan tura alo me thei hi thilmak tak chu ani time traveling hipster hei hi time traveler chungchanga thalak makle deuh chu ani kumsa zakwa somli kumtir lama lak ania South Fork Bridge Gold Bridge British Columbia an hon that le na lak ani voi khat ena chuan he thalak black and white a hian danglam lutuk aum lo mai thei ama ero chu ching taka in hian mi pakhatin sunglass avo chu kan hmu thei ome alu me dan ni se tunlai lu me dan nen ainang emema a t-shirt ni se logo tunlai tak om tel baka korphiar a hatel boka abul velami te ain asang zok bok ani heti hunlai hian sunglass motor aum lo shimshima chu baka digital camera chu akeng tel ni hin alang bok hei hi time traveler chu ani thei mai ngem woman talking on a mobile phone he footage hi Charlie Chaplin the circus behind the scene alak ani nu pakhat lukhum dum khum chuan a hmel tam jok chu a khu ni in alanga thil engemoni tak chu a beng bula chuan a keng boka chu thil chu tunlai khovel ta na kan hriat larber pol mobile phone ni in alang thil makle zual deuh chu nu chuan mi tuemo abiani in alanga mun pakhata chuan dingin anin biak na chu ati top zui nge Swiss watch found in ancient tomb Chinese archaeologists te chuan khil kual sanapian mangne na inang tak chu kumsang hi pariat khan kuang la hon lo lian taka an hmuhchhuah hei hi mak iti nge ka ring he kuang hi thlan kumzali laya upa lai chua nin Sanji County China a lai chua ani chu wangin engtin nge
zungbun tunlai Swiss sananena inang tak chu kumzalia upa thlana aum thei tak niang le he thil mak tak khian hun chu dar som le minute rukin alantira anung lama chuan Swiss ti ain kerbok he zungbun hi future time travel sign ani thei mai ngem 1800s astronaut he milim ker hi Spain Salamanca Cathedral biakin bana te hian mu thei ania thil pakhat ching taka alantir chu astronaut ani amai ro chu hei hi mak itinge yang he biakin hi kumsang hazaru ka tanga kumsang hazarit inkara sak ania hei hi khovel pona mishing anjin chu ma ti na ania engtin nge voina spaceman astronaut spacesuit hak ang hi khati hunlai khan anker thei tak niang le hei hi spaceman hun liam towa azin let le ti finfiahna ani thei mai engem ancient man-made object he time travel finfiahna maktak khi prehistoric high-tech artifact atanga local vele ania he lungchunga hian mishing siam ni om tak thil engemaw chu omin industrial screw nen ainang hle kumsan hi pakua khan Sarajevo khua Moscow huam chung Russia hmuhchhuah ani he thil siam chungchang hi tlemte cha usriat tur auma he tiang thil siam Russia rama an hmuhchhuah tho hi an soidanin kummakta duai zathumdona upa aluminium gear ani thu an soi rindan chen khata chuan he tiang ang artifact chen khathi chu ancient astronaut theory a ngei ti finfiahna ti chiang tu ti yin an soi mysterious time traveler he urban legend hi kumsang zakwa songa thlengni in New York City Times Square kalpel tum mi pakhat danglam tak kumsom ni dona upa chu kumsang hazariat hunlaya anin cheidan chuan in chein aum dana chuan boina nei ni in ham hai takin mun lunlai taka chuan adinga ti chuan taxi chuan ron suin athizuita ane mall official te chuan ataksa chu dapin heng thilte hi aipte a chuan an hmuhchhuah copper tokens thusia kumsang hazaria somsari parukami dai tole business card ta aming Rudolph Fence ti injiak le document hluito mase alandana lathar tak chu mutel ani bok chupa chu chuizuina an nei hnuin New York Police Department te chuan Rudolph Fence chu kumsang hazaria somsari parukuma abouti an hmuhchhuah Fence hi ti palthil thuin malam huna alozin reng emne The Cape Scott Story he thalaki lekhabu pakhat Cape Scott Story James Granazia hmuhchhuah ani thalaki Cape Scott Parka kumsang zako sompasari dai khan lak ani to a he thalaki an chuti hunlaya chol an manlaya an thuam no hak chu alantir ama ero chu ching taka yen chuan mi pakhat an jinga mi ni ve om lo tak chu i hmutheang he time traveler ni om tak khi asam aseiba ka t-shirt aha a kumsang zako somko a ana venafnen ainang hle thilmak le deuh chu abulchia mi pakhat hian rin lo mel takin a en reng ani ole khati zong kha tuntumatan chuan ani ye time traveler chungchang hi engi ngai vedan comment lama milo share tir vedon